Ole zrina kan soi tur chu Mizo te zinga hian rui lo ngai hi kan lo vatam em ti hi ani lo ngai hi te nuk sak zia te kan ria rui lo ngai te awanga ral tit zia te kan ria khulai zan lama phei chuanin meichhia te mani len ngam na chi pawh ni lo a mi pa te pawh mani len ngam na chi pawh ni lo a hlawng ani khawlai hi an ti ral thi ani ni tak sei chuan khawlai ral tit na chan kan ngawlvei te hi Mizote an ni miau maya kan hnampui kan fa te kan unau te an ni kan mo phurna hnuaia awm te an ni hlawm ani amar chu ina pawh cheng tha duh lovin an awm a khawlaia an cheng ani in atangin an duh tawk an hmu lo a in atangin an ruihna tur an duh tawk an hmu awangin khawlaia an vak chhuak a khawlaia te an cheng thin ani thenkhat chu an nu leh pa ten in lamah rui hlo an haw em a rui hlo an do em a an unau ten in chhungah an leng lo ani rui hlo ti te chu wangin pawn lamah an chhuak a a then te erawh chu rui hlo zawrh duh wang hrim te pawhin pawna vak chhuak te pawh an awm ani pawnah rui hlo ngai vak chhuak tam tak an awm zanah tih an hria a chuwangin an hnen atangin hlawkna an hmu thei ani tih an hria a rui hlo ti ve lo tam tak pawh hian two wheeler nen an deliver zak ani hetiang hi tam tak an awm ani amah erawh chu hetiang hi kan unau te an ni a chan chuh hna pawh hi kan mawh phurhna tur ani kan kawhran member pui an ni a kan uaim member pui te an ni chuwangin lehlamah chuan engwang an awmna chan hi thui tak thuk tak kan ngei tu angai ani a tir hian ngei lo ngei tu teng kan khawtlang kan inchhung atangin kan inchhungah pa berin nu berin kuva hrilen lai COVID-19 ve len lai phei chuan nu leh pa kuva zawng zak mezil leitur zawng zak buai em awm har sa ti em red zone a awm chung pawh kal ru zak chuak ru zak kan va tam em tiro kan tam ani kuva nei lo hlau kuva ei tur nei lo hlau khatianga vak chuk zak kha tam tak an awm ani tin kuva leitur a fa te tir te sa dah leitur a fa te tir te dawr a tir te mezil leitur a dawh fa te tir te tam tak a awm ani mezil hi hmanlai chuan kan pi leh buti khan zuk chu an lo inzir tir ngei mai amah erawh chu lo nei a ei zawng an ni a school te a lo awm lo a sarkar hnathawh tur a lo awm lo a khatiangah khan thosi seh laka lo vah laia thosi vai mite
laga in Vietnam te chun an lo mang nge mai changkai takin an lo mang thin ani ka tinga khan lo wat thei to chin chu mezil zuk te an lo in zir tir thin amar chu tu na ni to hun ain thak to tuna chuan hun hi chak tak mai nei thak a mizo ti tan pe chuan a chak le zul ni aroin thak dor ani mani loka zulbuk ania zulbuk hulai ka chuan ain zir ti threm em no pang te kha nu le pa pui tur ten anin zir ti ra nu le pa te khawtlang te pui dan te ain zir ti thin zulbu atangin than lai te local te thing put te thing fum atang te in ain zir ti thin ani chun tan an ron changkai chho em thin zulbu kha school threm em ani ama arzu tuna kan zulbu ero hi chu vuk buk ani no pang in zir tir na hun ani lo no pang tan kal ngam na ani lo ani chu wangin kan zulbu hi zulbu khut tin hin kan ne ya veng tin in kan ne ya amar chu kan zulbu ti ve hi chu tu na mi hi chu ma na mi nen kha na in ang to lo ani chu du to khri la pa berin mezil leiturin fa te atira nu berin sa da leiturin fa te tir buka kuwa an eisen huam kuma ingai du chiang mezil hi enge ni mezil hi zing tho tir phat hian han zu te I har song mang zing mu iron tho ve la khan mezil ichaka izu a I har song ani imut thil chuak te are ani chumi omje chu drugs chikhatani stimulant pakhat ani minti hartu pakhat ani drugs si azuk ten kan zuwa a inten an ina a in chiu ten an chiwa tin a hip ten an hipa taksa lak lu dan chi rang awmani chuti nga chuan mezil po hi a khu hip ani hip chi ani drugs chikhat ani vaira ma khun zukal to Christian mezil put in mulawang asan ju anshia drugs ni ti an chiang tu Christian chung si drugs tirang stimulant drugs tirang si kha pathian thu zuk shil to mezil put chungin an oi ngail wang vairama ramthar kanti thanem ngai takin sinot ten na an thoka sinot low point UPC point salvation point baptist point
ko ran ka sei lo tam tak te po in ma anjuk lani ring lo mi te bula ring turin ama chu Mizoram anung kala kan lo esen huama kholaya chinai ein tat fer fura mesil bung I kortina lo omrem ruma kalpa in tuna chunin zu tam tlem to amor chu in chunga kan om khom de ka khoi muna mo kan chu khom de ka mezil khul u a khului lui ku wa por supa tula chun kalau milo theve kan tilem lo to ma se manin kan phora kan in to del zielan tirnan mani in kan phor vel ni cigarette kan ti cigarette burat la rem rum kong sir tina foreign cigarette Indian cigarette shal na mun pui a market chal tuk ani Mizoram hi zukle mu market chal tuk ani gutka kanti khaini kanti gutka market chaber tazingri ani Mizoram hi kuwa sa khaini market chaber polani Mizoram a hin in sang ngai ram lut chinang ti ngai tu tham mating ani in ti theinan kan ma chin te zinga kan thing pop popa kan nu le pa te ta kan char chu ni kan nu le pa te ta kan char chu kan nu le pa ten an isen huem heu huama an zuem huama khati chung khan ifa te kha I step sang zok ruina kanza then right echi damdoi ate chi nge damdoi dora lei all sam chi peptika cold aid stang damdoi mum chi sang sang kata spa eng amoni amin chu sei vek lo meang internet lutuk palang kain zirtir na ni palang e taksata na chalo lir mai step sang zok kainan kan nu le pa te hian nu le pa te hian kan lo ching sa kan fa te mu lai ngan ching thin ava poi tak em tuna hian drugs ti te hi hanzot thit anzot to enga changin nge bulichan mezil kuwa atangin bulchan anitla ui peer pressure tekan hanti peer pressure control puiten anti wanga lauti ve kha arul pui khan anu le pa mezil spet put kuwa aisen hem huamarin thilasir choka thiante bula ati mua thiante mezil du lo kuwa du lo po ha kanza te ti mua ui te ti amin tharan vu marijuana anti
grass anti dew anti damdoi te amum chi traina tui chi ancho kanza tenti ngawlveina step by step a chho ani step by step a intan chho ani muang chang rin tan chho ani amoi ro chu tun laya heroine te ero hi chu voi khat ti na chang nuam ti ani amor chu in chiu chu kan hlau vek atira in chiu hlau lo pakhat manum lo no pan lain school angkala sikula TT injection te min pe a chutinga de chuan kan hlau ani kan hlau tlang vek hlau lo wi atira hin tu ma hin am lo ni dil ba na vi mong tam vi hlau lo hi tu ma hi an ngai lo no pangte atangin vaccine an vita trap ngoi zui ka in thema kating khani amor chu kati kha lao lo tur khan tlem huai sen na kha aron om chawani aron om chaw na san chu nu le patan Mizo kan zuk pek put wang kuwa kan esen hem hum wang sa da kan hum peng pung wang ani ifa de hi imangai ani chuan ngawlvei lo tura idu chuan nang mahan zero nang mahan in tilo masaro kuwa de hi drugs ni hi chemical thil ni pan ha le kuwa pan na kuwara chinai sodium in chopol a chemical reaction ihan thiola a hanin chopola a reaction a chun ika chunga alo oma ihan lema ihar sung ni na han thoka taksa ha ema kan ha chola kuwa meisial te kan zulea kan har le song ta chuan na tho te kan phur le ta ni khatiang kha ni stimulant thoni edik olem emani edik thei ani edik khi kan tam lutuk ti he ka soitir COVID-19 hun lai khan ku vatel lawa she til tuk nu le pa ke tripin mang TKP in mang PYD UPC thlai te salvation thlai te shuai tu zia te tam takan om ni hi
kan thiet ngai ani apoi mo tuk si chu vu chu wangin ngol ve na hi khoi atanga in tran nge ti hi ngai tu ila ngai tu tlang u ngol ve na in tran na hi kan in chung khur lo ni zael ani kan fa te po na an len wang ani lo kan fa te po na an len wang chu tlem te chaw ani fa te pon len wanga Edikson ngawlveina-part le hi chu an tam lo ama ero chu kan soi ta khang khan an thiante atanga lo ve chuk ta te po hi an thiante khan an in chung khur tanga an char chuate ani ku va Mizo atanga ron in tang ani school nei lutuka te Mizo zor phal ani lo amai ro chu Mizote hian kan zom lo lutu checkpoint check ngai pon ka hlo foreign cigarette kan man ti te hian ringot in ka hria school nai lutuka te phal ani lo India dana chuan zor phal ani lo amar chu Mizote hi kain hian ngawlveina kan hlau lo lutuka kan kai ta ani kan thlai tam tak te hian an thi pha ani an boral pha chu to awi om em tu na hian mi pa te hi an boral nem to lutuk generation chen khat phei chu an tlem to lutuk mi pa hi tu na hian voters nei a po mei chia an dam to zo mi pa ain kan thlan mul te hi enang u mi thi te hi an kum hi an no pang te zel ni to Mizote kum som ruk dam kai mi pa hi chu tlem te ani to man kan thuk ta lo mei chia te hian dam rei ta zok amar chu tu na po mei chia te hian sa da te gut kha te an ching sa pum na pum thlo kan tam lutuk cancer kan tam lutuk Mizorama asthma kan tam lutuk TB kan tam lutuk measles hatchia kan tam lutuk mit thalo kan tam lutuk measles khur wa mit thalo le khatchir nem wa mit thalo chuni ro se taimak wa mit thalo chuni ro se thushan ani industry kan tho wanga hi kan chup thalo te tu ma kanam lo Mizoram industry om chung lo vai mi pa tam an tam tal tuk Mizoram ta hian ngai tu chian ngai man in chung tang bul tan ngai itang rualang u man in chung tang in itana u along ome ilong ngai tha
lal isua a chuan itang rua lang u lal isua le thu pek te hi zom tlang u chuta chuan mezil zuro ti omlo kuwa ero ti omlo drugs ti ro ti omlo chu in zir ti rang u lal isua thu zum hi in zir ti rang u chuta chuan sim ro ti angai lo sim tum ngai lo athu zum khan lal isua thu kan som chuan drugs zuin mezil kuwa tuna hian kan thusil tu te zinga nge po kuwa la lam sham te mezil la zu sham te tam an la tam lu tu simangai a 7 day mite kan ti ringot mai a 7 day yani lo 7 day yani lo taksatan hrisel lo ni taksatan hrisel lo ni fakom de ni sin 7 day hi hemi konga na hi chuan ki presbyterian pohin ka tuklo sin ngai tu tlang teng u ho u itang tlang teng u lalpa a kuwa isimang u kuwa mun de kan sim lok kan ti tran don en wange lokanga kuwa chu kan ei don lom ei tura tam don lom pan na mun te po alok don lom kan ti ei tur hisapin ni kan phun mizo te chuan ama ro chu namdang te chuan en wange kuwa an chin factory thil siam nan inge insect killer siam nan te insect killer chi sang hi chi som chuang a siam chu the an ti organic farming siam nan te an mang ani zokina chu wangin ingai tu tlang u ho ingai tu tlang te ang u kan bible na ti ang khan ingai tu tlang te ang u kan in chung atang hian ngawlveina hi a chuak ani ngawlveina hian in chunga ngawlvei pakhat a awm chuan in chung a korok rok thin amhor chu kha ngawlvei kha kan in chung atanga kan siam chu ani black sheep an awm ve hrim thina lawm an ti a teuh lo lutuk chung ko khata black sheep pakhat tal hi chu an awm ve si an ti a teuh lo lutuk an awm mi lo na chhungkua hi an tam lutuk kan zorama hian mi tha chhungkua hi an tam lutuk an awm nge thina ani lo amor chu kan mei zil te zupet puta kuwa te kan ei pet puta sala te kan hum peng punga gutkha te kan e fa te mu lain kan tia an ron zir chuak nu le pa te thil ti te chhungkua thil ti te an ron zir chuaka kami ron uar bik kan chhungkua a mi tangkai tur bik thil inzir bing mi bik chhungkua kan om mai thei chung te chuan
chhungkua nun dan anon zirbinga ta chuan chung te chuan rui hlo an pakai thin chhungkua nu le pa ten kuwa meizial sa da anti thin kha zoo drugs anti thin kha anon hmua aron ti thin ani chung te chu thenom te ti ve ngai lo te thleng tan nok sak an lo tling thin apoi em ani ti hmu tu te an lo tong thin ani Mizote phe mi chu thil kan in zira kan in zir chak em thil thiam bik kan ni tho kapten el se sai lo chun tho phatarau to thei ngal kan ni ati hetiang nam hi kan nam ang hi nam special tu ma dang kho vela hian nom lo ati tho pataral do thei ngal nam om thin kha kan ni amar chu tu na chun ani taro pui ngai an tam lu tok to tu na hian kan police nge te po chhor tlak lo tam tak anam man ani kha zu wanga thi hi an va tam em mei thai an va tam ta em kan police chhung ko zinga po hian an pasalte zu wanga thi an pasalte zu wanga thi wa ral do wanga thi ni lowa zu wanga thi pension la hi atam zo an ni pension la zinga po hian chu wangin kan in chung khur tang hian thil thalo hi a chuk thina chu nu le pa te dik lo na atanga thil ron piang chuk thin ani chu wangin nu le pa te kan fim khuranga ema kan fa te an ron edik ve lo nan chu wangin kan ti top na tur tan kan in chung khur thau tang hian bul itang o chu part 1 anianga le peka kan sei le ona he channel hi khongai takin lo subscribe ula a part 2 karon ti chuk le ang he asoi tu ngai po hi rui lo ngai thin ania Mizoram po ati rei pol kani ve ani ki ai ki rei chu mi pani chi anam tuna hian rui lo ngai ki ka ve makaron soi zelang chu tun tum chu part 1 ani chu part 2 ilo ngai chana ilo ngai thak nge thein tur tan part 2 rombut sei le ai do na elo subscribe nge la a button kha lo click la a bell kha ta chuan part